January tha kumsang ni sompanga kuma Serilla fichu an khomachanga thochhuakin ati dan thinpa nga in thingpui aluma apasal ero la muhil mek thung chuti lai tak chuan an kongka ki thoma shatatlat mai Serili chuan aba hon chuan police an loading ringmaya ati ra chuan engwak ani ring lavin kumsomli lai an thenama rilro boy a chen ve to awangin police chu an local photo chena hemi chumpo hian an then amami in boina asiam thin chungchanga an mani an ron zot le tur angai maya ma se chutiang lam alo ni holo police officer som pani zet ron lotin an ron kalpela pakhat chuan apasal omna zotin Serili chuan in chunga alamu thua shilta a ti chuan in chung lam chu an pantangal thupa Serili chuan thil omzia zot ma se atua ma chuan chang lovin in chunga chuan an chhotlang hala an thoma apasal polo thovin police ten a hming an han zota ani chuan bobila fa ani thuasoya ma se police chuan a hming dik tak soiturin an zot le a chuta bobia chuan kun pa hian zoisapin engemoni a soita a chu vele police dangda chuan kotkol bontierin an man tangala Serili chuan police chu lodangin thil omzia shat ma lo chu akaltir lo tur thua shila ma se apasal bobia chuan maktak main inbeng dai tura shilin anin ton mathil ani thua shilta a Serili chuan mak ati in angaina a shelo hle a kong chu akian ta phuta ti chuan apasal chu an ina chang chuan an hroi chuak ta ani Walter Miller chu naupang thangduang tak ni in kumsang kha zakwa somrukvel khan North Carolina a alo pianga ama iro chu chungkore theive tak ni in ano chuan fa pariat lai en kol chu harsa ti ve hle thin atete changin Walter chuan in tawdel adu hle thina alo puitlim deuh no phei chuan poisa hmu nan swal kong azo tan ta hiala a in chan na bulpui ber Walter na soi chu sem kuka konsa na hmuna changa in chan ani thua soi chuda chuan sem kuka chuan mi pui renoi noi chu ngai theilavin stage cha chwa santa maya Walter chuan vo umzuin an khumta shipa chumi awang chuan kar khat chung jela atan phata a atan masak berna ni ma se atop na ber ero ani holo thung jela changa achwa hnu chuan apui saklona ana satel tela mi poisa ruk sak changa bulchanin chumi zoa government check mi mailbox atanga lak ro ka ching le a aru ka piang chuan a hwai tol tol le ngala ma se ni kha chu a school lo na a an principal se fatanga poisa ro ka tumlai chu an man ta hlau mai police in an man meu chuan ruk ro ming thang tak alo ni der to kum alatlin lo awangin juvenile center da ni in anon chu ain thak ta thut mai a mani luka zalen taka mi thil ro thin kha hun kher tak le sheom taka umta ani Walter chuan khami hmuna thil om zong zong kha a ho em vekti in a hnuwa an komna asoya an ei a that lo mai ba ka tharum thona anasa hle a chumia mi a chan pui vela in an sui sakron shep zel boxi akele anak ro po an ti tlia sakta hiala zalen taka anun man le chu adu hle a zantin mai hian rel tlanri a sha thinin chu rel chuan khoi hmun nge a thlenang ti in angai to na sa hle thin do thei tak chung chuan hunrem chang a ngak ta a wanei thlak takin ni khat chu gat pakhatin tang ho a chher lai chuan chhuana kong khar lo in hong palin rem chang ala in arangin atlan chhuak ta a thirpal te chu alon pa chuan wan top top to main zalen na hmu thei don phot chuan nat po kha huam reng ani atlan chhuana ma saber ni ma se atop na ber ero alani lo chuti atlan chhuak chu ama zong turin anong kalwata ama iro chu chuti lai chuan rel konga atlan charcharin hlata ka thleng to thung a omna North Carolina atang chuan rail station thleng tlanin chuta chuan koddo in chuan mantur adil kwala Washington thleng chuan mantur adong ta hlau mai vane indi takin Washingtona aunau pa le khazer mek bula kalatum ta a aba thlen chuan a u chuan Walter chu jail tang lai ni ti shelavin a in lo alo lom luta Walter chuan le khazer chu ningle thin ma se a u hne na do soin le khazer tura aron ombe don thu ashila ti chuan in hlo pa in skula chuan akal vele ta lop lopa ama iro chu a then kom te chuan je thalo tak lo nei vele in thil ruk an lo ching vele hlea ma se ruk satlia ni lavin bank an rok thina lo ni zoizo in an bank rok na chuan ani po chu atil vele ta sela an hlotlina piangin miro pui bera in nga in poisa chu an mang hwa ta thin ani ama iro chu Walter le a chan te chuan chin le manei ta lo
Washington a bing lian bir rok turin an thok chhuak le ta a ma se hemi tum hi chuan an ti fu ta lo bing chuan silent alarm an lo ni ringa Walter ati chuan alarm ri an shet lo awanga am taka poisa chula in an chhuak che chu police in an lo hwal bit rang alo ni a chu vele tlan chiat an han tuma ma se Walter chu aki an kapa atluta dira a har chwale me chuan damdo in khuma mu in abul hnaya police pahni an lo thu ve renga thu boy sem sakni in juvenile center atanga atlan chu awangle bank an lo roknal to awangin kumsom thum chung tang turin achung thu an rel le ta a chuti lai tak chuan anu chu damlo na awangin aborala chutia anu vina po tel thelawa jela ta na wang chuan aril rona hle a anu ina adu lo tur hlir ati thena wang po in ain thiam lo to hle maya anun chu thak dang lamin swal kong zo to lo turin ain tiam ta a amai ro chu an khungna tan in chu khir hle mai ata na thangloka ai nuam le zalen de omin chu tan ina chok chuan om adu hle a thlamuang taka anun chu man ve adu ani ti chuan kumkhat nuwa adu angei chuan tan in thlangzoka chuan an son tange nge a anung chang a that em awangin jingkara tan in chunga radio anti reaction host wa te po an rat nge nge a ha dam takin anun chu mang chhawin tan chu atum na po anei to lo ma se adu angin thil akal rei lo hle radio host atan chu nuama ti theile a engine tokna anei pha ba ka anun achok thauni ina sheboka ma se ni khachu a chan pa hian radio a host na a kalve dilin ani chuan alo phalsak ve maya a host zo ti chuan a chan pa chuan mai ka tang chuan tangveng tu pakhat hi a soi cheta che maya chumi zo atlan chhuak zuya tangveng tu te chuan Walter ti anga in an shem ta a tangveng tu soi chet tok pa phe kha chuan tha do mai na mela pu thina chu wang chuan Walter a chuan tlan chwa mai lo chu thlan tur dang anei le ta lo ti chuan remchang zongin atlan chwa theidan tur arwa manjana jelveng tu soi che a an pun awang chuan na she omber ber an thodira chhun lama ba sa phurin khopuya hnop nokte an charfai tira Walter a chuan thil kaldan chu ngun taka chuin Tuesday ya veng tu that cheberin a hruai thin ti dele din leilok na hmun pakhat an nei ze na te chu a chin chha ta a kholaya an thil chhar lai chuan poisa tlem te hi a char fu ze boka chu po chu a khol te changchanga thlathum aral le me chuan a in pe to a in sha in Monday zana in siamin korle ki korpa ngai radio a hosa a hak an phalsak thin chu a jel tan kor hnoya a hak thoa a poisa te chu a phei khoka da in a thukru boka ti chuan zinga lo ne chuan Tuesday ya veng tu that chedeu chuan alo shwai tange ya basa chuangin kutkol abun lo bas nung bera thuin emergency exit nai bera thua an din leilok na an thlen vele emergency exit atang chuan azwang thatawata rang mangkhe nga tlan ngalin ajel tan korte chu phelin ram hnoilama chuan atlan zela wanei thlak takin konga chhuak lo mai kalkonga local vete chu rail station hnai ber omna azo zela ti chuan thim hnuwa station chu awa thleng ta hlal maya rela chuangin New York thleng kalna tur anei dei hlawa a chuan na chuan abula me cha thu chuan a hming aron zota ani chuan bobila fa ani thoshilin ani na hlui Walter Miller chu a phum bo ta ani New York a chuan hotel om man tlom te te a ri lo te chu om be theimaya amai ro chu poisa anei lo awangin kholaya riak ta a awane siamin ni kha chu an kho a chan thaber bila tong ta hlau mai bila chuan birth certificate le passport lem alo siam thina lo ni a Walter chu birth certificate lem de siam sakin khwale tuini na certificate a siam sak boka chumi mang chuan na chete a mu ve ta a thona po thave tial tialin coffee dor pakhata a tholai chuan nula felle mel thatak atong ta hlul mai serilini in an pani chuan ani ngai zong chanta a film ti endonin anin mangai na po aswa zela ti chuan thlathum hnuwa in nei zai an rel ve tangi nge a heti lai hian Walter chu kumsom thum pakhat mi ni in anupui serili ero kumsom hni pahni chau alani thung bobi a chuan serili chu phu lo hle in ein thithin anupui chuan poisoi lo thinlung a putlain ani ero anun hlui chui gerin chiang taka thiam lo changtur ani zia ain sha a zoizo in anin beng bel ve zela in khata chengin wane thlak takin napa ngai tak a mu pe ta hlowa
kumhni aral le chuan fanu du om tak nein a hminga Jasmine an phua kumhni hnuwa fanu Jessica i nei le in kumsom pakhat hnuwa Phir Jordan le Peter an nei bok ani Bobby a chuan ani na hlui chuan ron chui kirin a chungkwa chu alak sak mayang ti hlau thei le thin ama to ka khotlanga le kaushana in mangin afa titan hun asiam je boka anupui serili chu anun hlui ashil ngam thlot lo du hlema se anupuina ati dan tur chu ashireng sia serili chu digna ngai na mi ani awangin police ne na in pe mai tura ashil nge ring thin ni kha chu phone call adong tatlat mai ma se engdang wang ni lovin a u borol na chungchang anun shil alo ni a Bobby a chuan alo upat tak zela wangle tu te ani venual to awangin an kho a avalet le po in tu ma in an lo sha to po ring lawa ti chuan kar khacha min North Carolina a chuan avalet le tangi nge a hole atanga reilo te a an ina FBI anon lo ta kha ani a ma se athiam lo na song song chu apom veka ngoi hle le in kum som dang tang le turin a in shwai tir ta a amai ro chu anupui sevili chuan ni thein ring lo a thei patop choin Bobby a an chwa theina na beya governor te le kha thonin president Obama thlengin le kha te a thon boka thakhat meu abe hnuwa ko chuan Bobby a chu anon toi te chu jela mang to lo turin le a chung ko jinga mang to tur zokin a chwa tangi nge a Walter a chuan a thiam lo na sia engtiklai po a la hmangai reng to anupui chu a hma zong zong a in a hmangai zwal ta sot ani